Mambawite in chu kan chhuahsan tawh dawn a hei ka pi in min va thlah phei dawn a an ni an hna lamah an kal a kan veng lamah kan luh phei hunah te kan thlen hunah te tlem tlem kan lo dah dawn nia aw video hei ka pi mahlim ten breakfast eiah min sawm a insawn phei hma eng nge hei a kanga. Burma a Shanti a nia maw? Aw, Shanti tih chhangban chu tihna a mi? kanmahni aw. Aw, Chhangban. Sesame seed vel seed vel. Englo nen a buhban dum chi kha. Ka in diet bawk sia chan ve che ka ei ang. Kan lut chiah a, bungrua vel ka dar fel dawn a, hei a pi pawh min lo thlah a ka lawm khawp mai a, min haw san leh dawn a, chuan hetah pi thiannu a nuah a mawi. Rawn kal buai fel hle mai hei. Lutuk aw. In lo leng ziah dawn nia kha kan address i neih tawh kha. Nia i by heart vek tawh. Lawm tuk aw hei tih tur te kan ti a naktuk zan ka inhmu dawn nia. Kha ka hun dan ka thlak leh daih emaw chuanin hemi pillow hi ka dah thar leh ta a chuanin thawmhnaw vel tihfel tur ka nei a kan ti tan ange aw. Tihfel tur tam lutuk a heng te hi ka va lei a ih pakhat hi ka phawrh sang a maw bathroom atang tan a ngai a chhan chu inbual te ka duh dawn si heng hi bathroom tihfai nan tha lutuk a kha vang khan. Hei ka lei teuh a, he stop khan ka lei a tlawm duh bik a. Chuanin hei hi insukna sahbawn a tawmi mi nia pahnih hian hei pakhat hi suk sahbawn pakhat hi softener hemi hi tah hian bathroom ah kan dah tha ang. Chuan heng hi doormat nia doormat ti ila bathroom mat nia ka phah bawk anga hei hi ek inah tak zawk kan phah ang hi hemi shower bik ami tur maw ka phah ang em em. Mahni ka lei thar tho ania tha khawp mai lo en chhin ru aw lo en chhin hian a rawng chu in ang lo deuh a chhan chu set a ni lo a mahse a a rawng teuh ber kha ka la ta. Nuam em em a ni maw chuan ka inrem fel vel. Hei bathroom tih chuan chu glove hi chu choka mi tur chu choka mi tur te lo chu a nih hi. Hei te hi ka va lei a toothbrush hei te toothbrush dah na tur ania tah hian awm rawh se chuan hei chu chhuat ah hei hi ti hian set tawp hian ka lei bawk ta. Choka leh bathroom a hman theih ve ve tur ang mai. Buai tawp tih tur ka la ngah sia naktuk Lalzawh zingah lo thleng dawn maw a oops pali awmin ka hria maw umm rawng hrang hrang a nia bathroom ah hi chuan. A var pawh pawi lo a a var a var pawi pawi ka ti lem lo a choka ai chuan maw hei a hlai tha ve reuh tawp. Kut hrukna tur khan a spare hi heng hi a then hi choka ka hmang dawn a. Take it reuh tawp mahse Atomy toothbrush thar ka lei a a bawm tawp hian tihian zai awm pakhat pahnih pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pariat awm a chhungah hian a vai hian dollar 11 tawp a ni ta khan duh duh mikhual neih pawn maw lo keng rem chang lo se tha dawn a keimah hi ka toothbrush thlak a ngai tawh hrim hrim vangin chaw hi chuan hman bik te a nei a hei. Tha em em ni chu a rawng hi ka va duh vak lo em mahse hawng tawh bawk sia spare kha chu kan dah tha leh mai ang a. Hei mango lassi te ka lei maw pa ber hian a duh ve anih chu. Chuan mahni ka bazar chauh chauh tawh a chawhmeh vel. Chuan vawiin chu in thar te in sawi te u Sanga lo haw hunah hei arsa arsa nen ka lo kual tham dawn anih chu. Chuanin ka lei ho chu a dang chu hei bai dawrah mango juice tih vel maw hei tiah ang mango juice tih vel ka lei dahna tur ka ngai thil dahna tur hi ka ngaihtuah fe ngai thung chu kan pa te hi chu keini mizo kan ei tawp ang hi ni ve loh thil hi an ti deuh thlap thlap ve maw. A hung ka dah meng a tui mango juice a duh a chuan tea pawh ka lo siam sak ang ngai a hei ka lei sak bawk a maggi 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 sauce maw ka han dah mai ang chuanin hei hi try ve reng reng se ka tia an pa ta tur lo kal dawn naktuk a lo thleng tawh dawn a zingah ka nu te nen an lo kal dawn a hei tui ve phei se ka tia kurkure pawh sawmhnih chu inti kuau a hetah chuan India pawisa za sawmnga velin kan lei tho anih chu dal te vel hi siam ka duh dawn vang khan ka han nei teuh dania tih vel maw. Ha hei kan awm tir ve a fridge pawh a ruak khawp mai lei tur hlir in a kha hei kan pa duh ber ania ka lei sa bawng bawng hnute te maw hei te an ni chu hetiang ei neuh neuh hi an uar a hei butter te pawh ka ei ngai lo kei chuan kan pa tan kan dah thla daih ang hemi ka veggie lei hi a lian tha khawp a costco ah khan ka lei a dollar. A to a to pawh to a mahse a daih zai a hei broccoli pawh tikhan bazar reng ka thei ve dawn lo arsa pawh tikhan hlawm tawp khan ka lei ta chuan hei mawibawi maw Rebecca in englo min lo pe a an thur mizo an thur te chuan ka sangha hmel that chi hei hi ka siam hunah Rebecca i te chawi a a hran pahin ka la sawm anga chung vel chu a ni mai hei kan fridge chu a la ruak ve lutuk. Hei hei storage room a ni ta a mahni a thil ka va dah teuh tawh a chaw te kan inkhawm dawn vang a hei tiang plate te maw a va lei a chuanin hei hi chiah ka ngai kan pa lo kal dawn vang khan a chhang thawk duh zawng te hei la chhuak a hei ka va lei teuh alawm thil lei hi maw hau tak dawl tawh hei tiang te chaw ei tur kan nei dawn sia chuvang chuan hei a zau tha lutuk a dan tur hi thil hi a tam em em a a tha dawn nih chu maw. Chuanin hei hi chiah ka ngai lawm chhangthawp pawh i la phei daih ang. Sum leh pai a chhuah hian a haw hian a haw mawlh mawlh a mahse inah hei hi ka chiah dawn a tui sat lep lep ah chuanin fridge ah ka dah vawt dawn a ka lo ti lang dawn nia. Aw tikhan. Chiah char hlawm lian pui pui kha ka duh a ka hmu lo a ti. Khan lo inchhuang se chuanin tlem a so hunah ka tui vawt helai ice tea ka chiah nei hian ka mix dawn nih chu maw. Black tea deuh a chhuak daih dawn nih chu. Tui ka chiah dawn a tah hian hei ti hian ka thlak ta tawrh aw. Tui hi bottle ka hman na chhan chu sink tui kha chu tui awm lo ve a in atan chuan tui hi tiang bottle hi kan lei hian tlawm zawk a tui hi kan lei vek a maw tu pawh hian lamah chuan. Nasa kha ka lei lut ang tui ka lei zawh ka chiah char char ang a ka chiah char char ang a chuanin chhe tluar tluar hlawm chuan nakinah bottle ah ka thun dawn a. Hetah hianin nia ka lei vel awm a ni hei heng te hi ka lei a thil siam sa han dah na tur vel maw engemaw ni zawng kha kan la nei lo a a tel ka tlem ve zel ka tia pawh ka lei vak pawh ka ti lo a hei heng te ang te hi ka lei a. Chuanin container hmarcha rawt vel han dah mai mai na tur maw tiang te lo te tui pawh so tan tawh a so ber ber dawn hei keimah chuan kawm ka hlau rap thlak kawngka pawh ka va kalh tha vek ang dawi ve ropui sia kha hrem tahan ti kha ka thun dawn nih chu. Tawng hlawk hmel ṭeh ṭeh khawp mai. Ka chau tawh lutuk zan ka hmu lo. Ka buai vek tawh a maw. Hei pakhat pakhat item daih leng a dang pakhat kha leng leh chiah ang half half. He hai juice hi tui kan ti ber a. Lampang hi pawn lampang inhnung lampang tan hei ih in lo sawi thin kha u chess a hlauhawm lo mi glass te ni se intia hei hi awm leh ta hei pawh in lock leh ta a nih chu maw a hlauhawm vak lo a summer a nuam ang kinah summer te han ni se maw hei ti hian veng hi thar a la fai a nuam khawp mai hi. Tih tur ka la ngah lawt tawk a maw tih fai tur te lawk leh thlap thlap a ngai a mahni chaw kan awm vang hian a det ve a nih chu maw leh fel tur ka dah phei tawh room leh lamah pawh dah closet ah pawh tih tur ka la ngah lawt tawk a rawn ti vek seng dawn lo a vlog chu maw. No hrethiam dawn nia. Kum tharah khan ka vekha hmun tur kha ni ta chuvang chuan excite ve tawp ta a nih chu. Mo te pawh in lo awm anga video hmasa pawh mo te tam tak in awm a umm min lo feel pui em em a ka lawm a mo nih chu khawiah pawh ni se ka inthlahrung a a nuam lo a khatiang a han freedom han neih home minister han ni te kha a bawn ta a nih chu. Tiang zawng zawng kha a nuam em em a ka lawm em em a min lo lawmpui tu tam tak pawhin awm a inchungah ka lawm a chuan ka nu leh ka pa te hi Naktukah an lo kal ve dawn a Lalzo a thlah hian mahse kan ui veng tun awm lo vangin an rek dawn lo a, an haw leng a, an lang dawn nih chu chuanin an haw khami zanah vek khanin keini hei enge ka birthday lo ni tur nen khang ih dinner ei khawm kha kan ti dawn a chuanin ka pu te malsawmna tawng malsawm tawngtaina te min lo neih sak tur khan ka duh ve a in te har te kan luah avangin maw. Helai hian. Ka rem dawn a hemi hi a set vek a ni ta tunah hian kan dang khan ka rem a chuan tah glass vel bowl te te pawh a awm bawk a naktuk ka ei tur hmarcha pui ka kang sa dawn a tah hian sil fai vek ang a tifai zo tep tawh a. Chuanin rawngbawl tur tul tul ka bawl ang a, naktuk a mi then then siam lawk ka duh sia tunah hian. Bawngsa naktuk a mi tur nia ka defrost mek a ti hlang nia ti hian sawmnga tawp a nia khaikhat sawmnga an ti tawp a ni chu mizo ho tal a nia a lian tha khawp mai a ti hlang a nia sawmnga dollar sawmnga chu India pawisa chuanin. A sangthum maw sangthum zanga vel aniang sangthum sangli vel aw lian tha hemi ka siam dawn a kinah ka chan anga la khal lutuk a fai tur ang ang chu hei ka ti fai zo tawh a room lamah ka phei tawh dawn a room lam kha chu ka ti lang vak tawh lo mai a vawiinah chuan maw hei hmarcha hi nakinah ka inbual fai vek hunah room te ka tihfel hunah ka va kang a. Tui dawn lutuk a pawngsa ila frozen lutuk a nakinah chan sawm vek ang alu nen siam theih lawk ang ang kha chu ka siam bawk a.